chỉ bay ule với nia hiền in cùng sáng ni som ni le paruk puitling Sunday school Zirlai cái suy na turkan en hodona cùng sáng ni som ni le paruk puitling Sunday Bible school Zirlai hiền chân chin tra mathaya ziak kan zirdona heta hiền in he chân chin tra mathaya ziak kan zir hiền puitling Sunday school Zirlai kan zir hiền eng tiang hoin nge kan ziranga he Zirlai kan Zirlai hiền enge kan ril ruwa kan neyanga kan putanga engril ru puchungin nge kan ziranga enge zirchua kan tum ti lai ate kha a tunhuna hianin azirlai kai hruaina le azirlai kalmangte le azirlai rong amte nen kan a soidona amassa bera chuanin zirlai kalmang hi han soitaila zirlai kalmang han te hian zirlai a hi a pumpuin zirlai somli le pahni kan neidona Zirlai somli le pahni hi October tha remro tang chuan October tha a kan zir zo thei tura kan ngaya Zirlai kalmanga hianin a phek hi tam a lo theiang ber turin roman na siamani a wat zaria tatanga wat sangkhat le zahni inkar bora tanga buat sayani a Zirlai somli le pahni a kan han a ziak chuaka chuta chuan Zirlai somli le pahni a hianin cha ahemi bung somni le pariata hi bung khatatanga bung somni le pariata hi Zirlai somli le pahni a kan han pot somta ani a chuta chuan Zirlai kalmanga hianin masabera chuanin Zirlai thuma hruai Zirlai chanchin tha mathaya hi ziaka hian ziak tu mathaya hi tunge ani ti te engti koma ziak nge ani ti te le azia dan kalmang te le engtianga ziange ani ti le tu tenge lo dong tu ti ate kha Zirlai a hian an ron tel don ani a chu Zirlai bu thum hruai kan han nei tur khani a chuta chuan Yesu thla tu te tanga bula ron tran angena kalmanga hianin Yesu thla tu te laia khabul kan han tran anga chuting ang chuan pathian chandam na thu te pathian lalram ni na thu te pathian lalram chungchang thula lisuan asoya atarlan tele alantir dan chungchang ate kha Zirlai hian alang chodona chuta chuan pathian lalram ni phungthar te pathian lalram chu enge ni titila lisuan zirtir dan ate kha kanhan en chodona chuta chuan pathian lalrama tur chuan lali suai in ngaturin eng ting ang takin nge ke mane hian ti tur kan nei ve ti lai ate po kha kan Zirlai bua hian aron tel chodon ani a chuta chuan tekhin thu chungchang te po kan zir chho zelanga chung tekhin thu a chuan pathian lalram ni phung eng tin nge ron lan han ti te tin pathian lalram thil ti theina lali suwa eng tin nge ron lan ti ang zong zong ate kha kan Zirlai a hianin aron langdona chuta chuan mihring fapa lali suwa Krista chin chiana hi mathai a hian eng tin nge alan tira thu nei na nena Jerusalem aron let le na thu chungchang ate po hi kan Zirlai a hian aron langdona chuta chuanin hun nung thu te kan han soi thin enge ne top na lo thleng ro mi hring fopa chin che na hun nung chin che na kan han ti ate po kha aro rel na lo thleng tur han ti ate kha kan Zirlai bo hian aron langdona chuta chuan Yesu ro puina cross han ti te thina nei ina tho le ta han ti te le thu nei na fom kim nen la li suwa aron let le nge zia aron tho chu le nge zia tia kha kan Zirlai kal mangtur ani a khang anga kha kan Zirlai ruang am tlang puya te an ni a adot le chuan he kan Zirlai bu kumsang ni somni le paruka puitling Sunday Bible School kan Zirlai tura hianin alaimu anaya chumi Zirlai laimu chu enge ni kan ti chuanin ma Salvation Army ina kan mission nge taka kan lo nei thin bol faila ei tur pela chandam ro ti la ya hi kan Zirlai bulaimu tur chu ni ta ni chuta chuan he Shilfiana zirchiana hianin apoimo takme chu bol faila ei tur pela chandam ro hanti la ya hi pathianina William Butan hena pathian thu alo da hi chanchin tha mathaya zia ka po hian nge takin a in phumani ti la ya hi a mu le hriat theini a chuta chuan William Butan ngei po khanin pathian lalram atak alo thlen na tur tan khan na tha athok na sa em mai ni chu na tha atho ang chia chuan lali su Krista ina pathian lalram ataka aron thlen theina turatana na atho nen han khai khin hian William Butarong bol na hi thil in ang tak meile
nu ma pakhat le thil tum pakhat in ang an nei te ni in kan han ria a chuta chuan he zirlai lai mu a hian khotlang in rel bol na le sa khwa in kai hruaina a chu melaya chu alai mu le a hloma in nget in ngat poimo takani dona ti zong hen han soi taila social political and religious condition chu tiang ang mang chuan he zirlai lai mu hi khor chhuwa to mania chu lai mu po chu zirtu ten hreta ila kadu le ani chuta chon zirlai lai mu kan han ti a khan bual faila e tur pela chandam ro han ti lai Salvation Army ina mission ro pui tak kan nei hi alai mu berani a chu sulali su Krista a hian engtiang ang takin nge chu bual faila e tur pela chandam ro ti a chu lali su hian engtiang in nge aron thlen dik ti lai hi kan zirlai na aron khor chu atum lai poimo tak mai ani a ta chuan chanchin thama thaya zia khi hrilfiana tam takte po alo to thina ten hrilfiana te po chuak thara zela chu tiang ani lai kara chon engtiang ngin nge he Puitling Sunday Bible School atana kan zirlai turbi ka hi engtiang ngin nge zirchian na hi kalpuyania engtiang ngin nge he zirchian na hian khoilam nge min hoi pui don ti lai hi thilpoi mo tak mai ni in ka ria a chuta chuan kan Puitling Sunday Bible School kan zirlai turpi ka chuan ama trang to hrilfiana lo to te tin hrilfiana lo to sa te chu tiang ang manga hrilfiana dang hanzam le ngot mai chu dik khian ka ret lova chumi ni awang chuan Salvation Army huang chunga kan zir tur le keima ni nge ina kan mission kan rongbol na ti puitling thei tu turatan kan zirlai min kai hruai tu ani thei beisena turatan Salvation Army ina pathian thu ataka kan nun chua puidan mil thei tur ang perle Salvation Army lairil khor chuak thei tur ang zongin he Puitling Sunday Bible School zirlai hi buat sayani ti laya kha kan soi do a chu hrilfiana dang nen powa adang lamna he kan Puitling Sunday School zirlai ina dang lam na lian tak anei tura po ani bokani he Puitling Sunday Bible School zirlai chanchin thama thaya zia kan zir hian hrilfiana lo to sa a thil dang lam tam takte po alo mei theye nima sela he kan Bible Sunday School B ka hi chuan Salvation Army ina mission kan kalpui dan te ten William Bu da ngei po ina pathian thu alo hriat thiam dan atak annun chu pui dan te kha khang po chuak zo thei ber turang khan he zirlaya hianin hrilfiana te hi da ani a chumi hrilfiana mai pialama chuan Salvation Army ina kan ni na te kan zepui nge tak mai te chung anga te chu hriat thar ani zel theina turatan le kan theihil lo na turatan le Salvation Army mission le Salvation Army ina pathian thu kan kalpui dan hi enge ni chele ti lai te hi hriat fia fam ki mani theina turatan soiho na lama te po hian chung ang thua te po chu kan mu chuak tu William Bu te Catherine Bu te George Scott Relton te haute chung ang haute na trong kam an lo nei thin anga te chu soiho na te hian da ani thina chung ang soiho na ta na handa te ani na chhan te po Salvation Army kan ni na kan je pui nget taka hi theihil ani lo na tur atan le heng kan mu chuak tu te na anril ro an lo ve thin zong te hi pathian thu in ngat tak le pathian thu zepui nget tak ani ti la ya hi chiang taka hriat chu ani theina tur atan le William Booth hena pathian thu ron in puang chuak khami akha adik zia hriat fia fam kim ani theina tur atan he zirlai hi buat sayani ti la ya hi Salvation Army Salvation ni zong te hianin hriat fia ani theina turatan he zirlai hi buat sai ni ti lai hi hria ila ka du le ani he zirlai buat sai ani lai po hian a buat sai tu kan ni na anga karil ro ron lang lian tak po pathianin William Bu ta manga he pathian na thoro pui tak mai ron langa hi he chanchin thama thaya zia kan chiar hian chanchin thama thaya zia ka lali suarong bol na te lali suwa ina pathian thu an hril thin te tin lali suwa Krista ina nilo na thu an soi te ten achang per panga le sangha pani manga mipui tam tak mai an hrai chanchin te hanen hian pathian ina William Bu ta ne na a in puan na hi declare in country a chung te ni wang chuan Salvation Army ina kan mission le kan rong bol na zong hi Bible a hian dik
takin ai in ngatani ti hi chiang hle in ka hre a chuwang chuan chung ang thil te ani awang chuan Salvation Army rongbol na hi pathian in mal asom zia te pathian in a hruai zia te hi he chanchin thrama thaya zia khanzir chian na tang hen chiang hle in kan hre a chung anga te po chu buat sai na kan kalpui laia kan zia lai po karil ro lo ani thina chung ani awang chuan kan Zirlai lo tura po hi chung ang ril ru puchung chuan zia chho ani a chu Salvation Army ni na ro pui tak mai pathiana in ngatle pathian in puana William Buta lo thleng chumi atanga chumi hrengreng chunga zia chho ani awang hian chiar tu le lo zir tu te apo chumi ril ru le thin lung puchunga he Zirlai hi kan chiara kan zir hi ka bei sei em ani chumi pelama chuan a Zirlai bu chunga tong kau che thu a hian Mizoram atlang sang le mun sang omte kan ni na a tong kau che man thu a te thil in ang lo le tin zia lo sang deuh te po a mai thei chung ang ngai to ran chung chuan ma kong tam taka atlang puya tong kam kan man tlang lon le thil zia in ang kan nei te thu muna kan nei te man sam tum ani a tin chumi pia lama chuanin trong dang kan hanti foreign language kan hanti sap trong te amo Greek trong te amo Hebrai trong te amo hanti laya kha abu chung thuwa hian tel lo tum sam ani boka engamo lo thei lo na awanga hantel te chu mun ni khata te chona mai theye chumi ti lo chu tel lo ani a nima sela en not lama khan lo chiar zau du le lo hrefia du le zual te kan omani chuan en notes lama khan atong bul te chu zia lan ani a asap tong te po zia lan ani a tin chumi pia lama chuan abu chung thu hrema po asap tong thumal ne na thu in trom kan han nei chung anga te po chu han zia lan te po alo mai thaya entir nan han soita ila angel hanti te po angel hanti te po English a chuan angel hanti ani a atong kam te award te in ang ve maya chung ang te po chu abu chunga te po chu tiang ang sap tong thu mal le mizo tonga kan han zia po a thil in ang ve ama ero chu alam dan in ang lo te po thaya chung anga te po chu mizo tong ani na anga mizo tonga zia kan ni nangin mizo tong nge ya chiara zirtura ni ti la ya kha zirtu te salvationist te akan ngen le du boka chu wang chon he me bu chunga hrim hian Zirlai bu chunga hian trong nang foreign language kan han ti hrim hi tel lo tum sam tumani chu wang chuan zirtu te na kan han zira kan han chiar po har satna kan to lo na tura ta na chu tiang anga foreign language te po kan han tel lo ani chu wang chon zirtu te na telai atong kau che le tong man thua te po har satna kan nei lo sam ka be se ani anunung bera kan soya du chu he Zirlai kan zira Zirlai kan han zira kan han chiara kan han zir phaizel hian karil ruwa thillo lian tak mai le ka du bera chu Salvation Army rongbol na in ngat chungin he Zirlai hi izirang uti lai hi karil ron lian takani Salvation Army kan ni nangin Salvation Army kan ni na zepui hriat na atang lo chuan he Zirlai hi fia don lo riau vin ka hria chu vanchon Salvation Army kan ni na zenge tak mai le ro pui tak mai pathianin danglam taka akau chu kan ni na hrecunga he Zirlai hi kanzir ani chuan Zirlai ro pui tak kanzir chuak nge in karinga pathian po in Salvation Army mi sonatan hian ma min son tiranga mal min som nge ya turin kan be se boka chutiang tur chuan Zirlai lo zir tu tur te le he Zirlai bu muwa chiara lo zir tu tur zong te du sakna nen chi bai kan buk chu ani kalome